Siam ho turin kanon le leta khir tu te ama sain chibai kabu ko cheu voina hian cake kan siam ho le dona episode masalama te khan kan lo mutonga cake chi sang sang kan lo siam to oven mountain steamer mountain kan lo siam to ni kha kanom na lai hi lui kamania kere nom lova oven om lova a bake na tur tray te a mol ta te om lova ni amaro chu khang ho zong zong tel lo khanin cake hi a siam thei ti kan mu dona mau kan neya mau mang hianin cake kan siam don ni kan ei siam na bol lo tur te eng te hi ni a butter gram za chini gram za ni som ni maida gram za ni baking powder gram som vanilla essence far thum vel kan hmang dona artui pum ni kan hmang don ni chuan hei mau pahnih hi kan hmanga hei mau hring a chung khu kan sil fai veka kina tel kan hnoyanga cake batter kha kan tel hma khanin telin kan chul don ni kan chul kwalanga khami khanin a bet tur kha veng dona lo siam chho zelang cake batter kan lo siam masadona chumi tur chuanin butter cream kan siam pot don ni butter hi gram za kan hmanga chini hi lawaing pot ngalila tihan kan chop polanga kan motor ni lova tihan mong changin butter hi akhal chuanin siam har do thina chuwang chuanin room temperature a khanin tuisi lo khal si lo khatenga a om khangai ni hianin keren omlo na hmuna cake a siam the ni ti po kan mu chho zelanga butter cream po hei a khal chho tana butter cream po kan lo siam zo ta na chuanin artui kan tel do ni artui hi bum ni kan hang do kan ti kha artui hi arim thana tur khanin essence sang sang kan hmang theya tuna chuanin vanilla essence kan hmanga vanilla essence kan du lo chuanin strawberry te butterscotch te ate ka tamani farthum ve kan hmanga an chopol doni mi kan chopol thatanga doni maida le baking powder hi kan chopol patanga maida gram zania baking powder gram song kan tela dia kan chopol nu a hianin e artui te chini butter ve kan chop ko ya hian tela
hian mau chunga kan thunanga kan thun hmain mau chung hi tel kan chul do ni ante kan chulang kan ti chuan puan te kan hmanga puan fai kan nei a tel a khang kan che do ni a sir vel kha chuan cake batter kha a chan ve kan thenanga buka ni chi lova ai nang kher lo thei ni kan da du do ni alo in som ko nga ai nur huna hanin en so ele zeu cô không thở chẳng yên mà ấy anh em à bà lụt tụt khá ven đó nè Yan, mẹ cần rộ thèm hian in a hnuai lampang hi kan hliau na deuh hlek photanga chumi hnuah kan le tanga chuan a chung lampang hi nei hian kan hliau tir le dawn ni pakhat hi kan la chuak ve lenga kan lak chhuama sak hi kan lo phel chin dawn ni cake re re hi a sat laia zai lo tur kan ti thin kha a cooking process a kha alakala chuwang chuanin a chung min lo te khaum thin ni chuwang chuan a dai kha kan ngak anga tuna kan lak chhuama sak hi lo phel chinang mau Hmanga cake Siam dan chu kan lo thlir ho zo ta kan hmuang khanin a bol lo atam lova tin a Siam po a har lo em maya he mau Hmanga cake Siam hi kan voi khat mu na ani te pon arin ama kan sia dangin kan ram hi chu ei le ina kan lan fual em maya zep thu cheng lo wani a bol lo chung changa te man ro chung changa te po ala har sa ni chu ti chung chuanin kan rama ei le in hi choi sa na ngai sia hetia phak ang to ka helai mun atanga kan zir ho hi lo zir ve zelila nakina chuanin tuna kan la tangkai pui lo ni pon kan tha te lo lom zel tu te pona an lo man tangkai a an lo zir thiam theina turin he sho te po hi on bua se ani ti kha kan ha soi lang le lok ni serang tin hei mawa kan siama mau rim tui zia kan sianga hei mau singat phei chu
tinข้ามีกันคูนักกันชินนะเตปอดจอกเตียงจังเอลนี่อะข้ามีจังเอลริมเลมาชิงริมข้าอาริมาตุยไม่นี่สุมดานตัวข้าอาริมปอตุยที่ข้าเราเสียงเวลาละจานมาสมนะเราหนิเสชอบกันเลยหุ่นอ่ะเห็นเหมือนเท่าตัวเนี่ย